lalpa damna official audiobook mizo changa chhar chhuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna lekhabu karon chhar chwa tur hi lalpa damna official YouTube channel la le lalpa damna website lalpadamna.com ati ngai thlak theile download theinam to dona ngai thatu ten audio ron upload tharapiang te in lo sha zungzung theinan lo subscribe in notification bell a hian min lo me sak cheu don nia ralna thing mishing hlui ralna ziak tu rengpui chiar tu monpui bung thum na darlon kumsang khat zakwa somkwa panga changa kumsang khat zakwa somkwa paruk ni khat chu thingphurin kakala ka hon chuan atlai to khop maya ka phur chu ka keu thatopa chhutpo ka chu cholo chhutpo chu cholo chuan mei ka chema erong ka bol nga sok soka karilla acham hle maya ti chuan erong ka bol zo chuan ka chung ta hne na ka va inthiar lokanga chokan eidon nya ka ti a kan kot zun ina ka va inthiar zo chu cho e tura kan in chunga lo mei chu ka theita hau lo maya ka din ring lai chuan lalpa tharau chuan min ron bia a lali chuan thlen in tur zonga a mu zo lo ani si halten kwa an nei sawaten bu an nei ram hnoya thingbuk lima te chuan nang pathian fa khum ero chu hnim alo ni Galilia thalera khan ti in ka thinlunga fia takin ron soya kamit tui chu dan rual lovina sur ta zungzung maya thil mak tak athlengta thok le khata kuta sakbiak in zongzong hi ka mu a abikin mizoram biak in min mu tir na sale zwala biak in chen khata chuan in khom lo lai na le swa hi in thashung takin alo ama in khom dar arig vele in khom turin mi an lo kala biak in chung an lu vele la li swa chu pona an nek chuak le china in khom bana la li swa chuan mun chan tumin biak in chung lut le china biak in chen kata phei chuan la li swan huna chu in achu talo reng renga la li swa tel lovin an in khoma a chen an hlim em ema a chen an hlim lo boka chap chung in biak in de chu ka thlir renga arab thak ka tilu tuk chu ka khur zoi zoya ka kete po azoi vek main ka sia ani chuti chuan chap chung in olalpa isu local ro itan mun ka thinlunga om ti in ka au chuaka thlenna tur in inei lo mo min hmangai te lul nen ti chungin ke han pen mai ka tuma chu vele chuan thuthlung bom zon tu tur lalpan azonga a mu zo lo ani lalpa thuthlung bom zon tur chuan ka kawache min ron tile ta a lalpa engtin nge ni ang ke me chembol mai hian engtin nge thuthlung bom chu ka zon theyang ti in ka zota soithia mahar ka ti mange lali swa chu ama chawin chian thurwal pui tur tu ma nei lovina wak vai lai min han mu tir chuan lalpa kalau kale ti tur chu min shil zel la ka ti zelang ti in ka chang lo thei ta lova chap chungin kanin chunga ka luta ka pasal ke per chunga lo zai hne na chuan lali swan thlenna tur ina zonga a mu zo lo ani min mangai te lul nen ti in ka wacha khum vak vak ta ringot maya ti chuan cho lo e ula ke chu lalpan kalna tura min shil na pianga ka kal don ani ka ti a darlon marveng lam chu ka pan ta a ka cha a chuak ngoi ngoya ka insum theilo chap chungin kholai ka fangan tamaya bible azol nei ezekiel ate jeremiah te kha ka angle in ka sia a ti chuan zuzwar ina min lu tira lalpa iswan ngam pataka chena tura zonga wanga tilutuk a mu zo lawani in lo thleng thei mai lom ni ti in chap chungin ka zota ka chwa san le zela ko shan shwai tu ina chuan thuthlung bom zon tu tur lalpan azonga a mu zo lo ani ti in chap chung zelin ka soithunga anni po ka chwa san le zela chutianga ka kalna tur pathiani min she zong zong ka kal zo vek nu chuan ka hole ta a chopo e to chuang lo chuan zan khwa in pathian tharau thiang hlim chuan min chen chila chap chungin halluya amen nen chumi zan chu ka tleiwar thak ani kalunga leng em china nun lem deuh ka mu chang phei hi chuan lalpa ram hi ka ngai em chin ani alem ni lo atak ani adu ti hi fia takin min sha tir zela lem chang ni lo pathian du tak tak tu ka mu in ka ha dama amaro chu lem tak ka pathian ming lam ve chin te ka mu in ka thok abuaya ka ha em chin ka ngoi choi chin le a ma se alem le atak ka she thei le china achang chuan ke ma chawin khovela hian ka omni ti hian ka she china ma se ka du dan danin ka om hau lawani ti ka hin she chang hle loi si a tharau thiang hlim chuan min chen chilin min wap thlata tin ka chunga po alom em ani ti ka sia chu sha chana chuan mal takin omma ila min thlamwan hle chin ani
hun local zela kanun phung po alo dang lam chho zela pastor fanu kani a Salvation Army officer kani boka mase ka ti tur ni om lo tak tak te chu ka ti alo ngai chho ta zel meya inkhom dar arik vele emin bu fai ka phura zuzwar te le kan venga mire theite bu fai petur chuan kakal ta dai china biak ina hian kaleng lo ani berin ka sia inkhom tura kalpo katana thei thlot lawani lali chuan hmangai te chu mi fel ho zinga telngam lovin khoilai komkara emon nun chaw takin an thungoi ngoi ani ti lalpan min mu tir zel si a rongbol tu ro puile tha an ti te kianga chuan kanun atlei theilowa mi ten miswal an ti te chu kanun hian a hnaya mi fel an ti te bula chuan kanun hi achi em chin kom dan chu letling zo ta vek maya kal swal ti le ramhuai tharau achang ti te chu mi min soidan tur om reng ani ti ka sia amai ro chu chutianga mi ten min soi mek lai chuan lali so ero ka hne na angam pa ina thu em a adule achua adule adinga adule amua adule cho eya adule ti turmin shilin ako kwala ahlim hle ani kanun chu thamwan na chuan atuam thlata mindua thle buka min shwaina kong dal tu an om vai chuan khoi ke man ti in ma chon turin a in pe at rengani chutianga ka omlai chuan khovela mishing zinga hian tu ma kanun shethiam hi an om lo ni in ka shethin ti chuan chol ni lo ni a ka fanu so thing chowin kal ro mi in khom tur an kalwang lai takin na tho kor bal tak hala tu thlokeng in ram lampan ro min ti a ka zakhle maya lalpa ti in ka chapa chap chungin cross kong ka zo ze lang ti in mitui ta chung chuan ka chuak ta ani rinlok ange in khom kal tur te chuan khongai kal don ti in min zota ke chuan so thing chowin ka kal don ani ti in ka chang zela chutianga changai tur chuan lalpan min shilwang ani zak tak chung chuan ka kal zela ka thinlunga chuan lalpan thu min shatir lai kha chuan ka hlimin kalom le china a thu in min eral hnuwa ero hi chuan mishing lam achang chuan hlimna tur awa om ta lo em ka thu in thil chete po ka ti thei ta lova lalpa thu ve ka hun pum pui chu ka man alo ngai ta ani hi ti in ka thinlung chuan a soimol mol renga nileng chuan so thing zo chung chuan lalpa nen kanin koma shiom takara nun thamwang le nuam veng si in ka om ani tlaya chuan ka honga lalli so nen chuan kanin pom hetel tela khovel mi le pathian mi in tinaran te nen chuan kan in hlattel tel ani ti ka sia a o khovel hian han shathiam ve te sela o ka ti vong lalpa ram tak chu ka ngai em ani ti chuan ni tin mai hian ti tur chulali so hian min tuka ti tur min tuk chu ka ti zelanga ya mi in an ngai thlai emo ngai thlalo emo soiro ka ti chu isoi tur ani mi in an shethiam emo shethiam lo emo omro ka ti angzel chuan i omzel mai tur ani kata ini to min ti a ni elalpa I thu ang ni zel ro se nun na min pe a ita kani ka ti a ti tur min shilve le a ole ka han ti hian lali swa chu alom em chin ani achang chuan khovel dang achanga he khovela local ni ti hian ka in chetlat china thil engkim hi alet ling hian a in vo ni mai hian ka sia a kan christian na phei chu mishing anglo ni ta se van lam hoin ka ke a in vor swawa kal ngai na reng a shelo ni in ka sia thil reng alet ling zonga in vo nia ka shat awang chuan ka tho a ipik thei em a kalung a che thei hle chin bok ti chuan ni tin mai hian voin hian lalpan eng thu nge min shil anga eng tin nge min om ti rang ti ngak chuan ka om top maya ama chau chu ngak tura lalpan min du wang ani ti chuan camping kan neya speaker turin aizol mi lalthiang hlima chu an soma kan kor chu kan hlim mumbu hle maya ke chu chung trai khol lo kai shwai turin min ruata ma se chung trai khol kai shwai thei kan hle pek mia lo mai lalpa thu lo thlenga ka fanu chuat nod ro min ti ta tlat maya kanin chu chung trai khol ho om na chu ani a khwa chu a che em a mi in anun ra bal na nu chu ngoi renga lo not fai zel tura min ti awang chuan ka lo not fai zela chu tiang cha chuan thinlunga mishing mi zelo lang chin kha Christian nun na tharau chuan lo no fai ngal zel tur ani ti lalpan min shila chung trai tur local te chuan an shethiam lo hle ani ti ka sia a angai na sia tu ma anam lo reng ani kan in an rabal ka hlau wanga an nga ya keipo in shiom ka ti khop maya ngoi reng turin lalpan min ti boxi ani
mi puite chu an phun sep sep awang chuan lalpa tongtrai na ka tel don ania ti le tongtrai na tel chu karwal tamaya cham tu reng reng ka shelova lalpa avashi omve ka ti a chu vele kan han tongtrai rual le mai chu khatianga tongtrai thuro puile moi kha kaka achangin achuak ngai lo reng renga chua po achuak le to ngai hau lawani mi pui chu an chapa an hallelui amen chel chula aro puyan ti kher mai aro pui reng bokani ma se thil mak tak mai chu ka tongtrai na khan in chungpo athleng phalo ti ka sia ani lalpa enge aom zia ka vashi thiam lo ve ka ti a rang takin lalpa chuan ka thu ni lova thil ti reng rengi ro pui angin langma se ka hne na thleng ngai lo ani ati a lalpa chuti ani chuan thil ro pui berle mi ten min fakna tur po ni se I thu ani lo chuan engma ka ti du lo I hnen thleng ngei tur chu engma min ti tir su ka ti a lalpa chu ka chunga alom ta em ema ti chuan mi puite chu arukin anin hniala tharau thiang limina shwai ani ti le ani theilawang ti in mi pui ngai dan le min mu dan chu en lo turin lalpan min ti awangin lalpa chau chu ka thlir thina ti chuan tu ka chuan tongtrai khol ho chu kan ina an local khom le a an tongtrai mup mupa ke ero chu tu ma mu phak lo rampil ril taka om ang main kho har takin thamwang le si in ka oma rizong in buk na in buk la chuan ka rit le in ka ring ka in sha dan chuan atak khal chalang lak ka ni in ka in sia ti chuan lalpa thu lo thleng le a ka fanu hwan thlo ro min ron ti a kan ina tongtrai khol ho an tongtrai mup mup lai chuan ke a in nei tu no ber chu tu thlokengin in bul hwana chuan ka lut le ta a lo chu ka kutin ka pota a chen ka pot phoya a chen chu ka king ni in ka pot zo lova tu thlo chuan ka kar chhuaka chutia lo ka thlo lai chuan lalpa chuan en ro a chen king khatini pot chhuaka a chen king ni a po angaya a chen tu thlo lo chuan I pot chuak theilova khatyang kan mishing te hi inin anglawani mi pakhat chuan thinchiat na ol sam takin ama achangin a pot chuak theya ma se chapo na chu na sataka akara kar chwa ani lo chuan a pai thei hau lawani midang le chuan ol sam takin chapo na chu a pai theya thinchiat na emo ma ni masial na emo chu a pai mai thei lo ve thung chutiang chuan chen khatin har sa an ti chu midang tan ol sam tak ani a midangin ol sam an lo ti chu chen khat tan har tak alo nu chin ti in lalpa chuan ka hlo thlo achang chuan min zirtir le ta ani chumi zo a chuan ka fanu lungtum kha en reng ro min ti le a lungtum chu ka en renga re fe ka en nuwa chuan handa son te min ti a ka handa son le a ti chuan lalpa chuan ka fanu lungtum angcha kha ini e min ti a chu vele chuan ka thinlunga chuan lalpa tel lovin engma ka ti theilo ni ti sha chan le zolna ka nei ngala lalpa thu lo chuan a thu ka she theingot lova ka tongtrai theibok lova lalpa thu ani lo chuan thil cha pakhat te ma ka ti theilova a fakhla po ka sa thei hek lo engma ti hi ka thinlunga a thlendan chuan engkim hi ani ber mai lalpan thil min ti tir chawin thil ka ti thei ani ti chu ka chiang le zwal tak tak ta a lalpa pathian chu ka mamo le zwal ta ti na ni chu ka hanin en chianga ka nu le pa ka u naute ka pasal fa naute ka biak na tura po lalpa tel lo chuan ka lo be thei reng reng lo ani ti ka mu chuaka nu ka ni na achang maya fa te zirtir na pek te chu alo dik hau lo ani ti te ka mu bel zela atam lu tu ka soi seng lo ani ber olal pa ka va mamo tak che em min kal san hau suang che o englai point ifanu hian ka mamo che ania ka ti a lalpa chuan ka kianga omring chu adu em ani ti ka sia a kalom tak zetani mi tuit la chung chuan lalpa in wan tlatang o ka ti a ole ti in min changa chuti lai chuan mi ho satak engkim nei angni in ka in sia ani lalpa chuan ka fanu nimte hi han ente le min ti a nimte chu ka en reng lai chuan lalpa chuan heng nimte hian min fakin min choi moi sinati a ka han in en chuan ke chuan pathian ka choi moi ve lovin ka sia a chap chungin ke chuan lalpa ka choi moi ve lo che nimte po thluk lo fanu ka ni e itan mi nok sak mai ka ni no pang mol tak engkim shil chop ngai en kol ha thlak tak ka ni ti in ka chap zoi zoya
lalpa chuan duat takin finga in ngai fing si lo fele in ngai fel si lo chaya in ngai cha si lo mi tam takan oma chung ti ai chuan engma ni lo en kol ngai no pangbol tak ang hi ka du dai zok ani ka du che ka fanu lungai su min ti a chu ti lai ka lom zia chu ka soi thiam lo ka lom awangin ka bianga mi tu luang zung zunga thil rit tak phur ta ila thok le khata mi in min ron lak sak vek se chu tiang chu ni in ka in shia ka tak sari na zong zong po aum ta lo emoti khopin ka jang ta ani ti chuan tlai lo ni a ei rong bol turin ina ka hota a mi ti hian ka chanchin chu an soi sep sep thina darlon khwali a che vel ti ti ka lo ni ta reng maya kanuna chuan mir theile piang swalte le KS an ti te drugs addict an ti te chuan mun an changtlata mi fel an ti te tan mun om lo ani e lalpa chanchin tha the dar chu ka thu pui ber ani a in chung bungrwa le thwam no le eile in tui tua te ka thinlunga aleng lova engtin nge ti sa le tharawa mir theite hi chan chua an ni theyang ti chau ka ngai tua thei ani a chan chu lalpa ram loading chuak chu ka muchak em a lalpa ram chu ka ngai tak zet ani chu tianga kanun na om mek lai chuan ka pasal ai zola jin chuan TV aron leya kan ina lo thlen chuan ka fa te chu an hlim hle a an pa fa ho chuan an han buat sai fela TV chu an en chapa ke ero chu om ngai na ka shilo ka cha achuak em a ka tho ai picture boka lalpa chuan ti sa le tharawa ei tur nei lo le in thuam lum na nei lo mi tam tak anom lain nangning kil khata asing tel man thil in hung ringot angamo minon tireng mai si a aningot mai lalpa kan ti om lo lutuk ani ti in ka chap zoi zoya ka fate ka han ena an hlim em si a keila kan ina TV a oma wang chuan ka om theilo chu ani der mai box si a boy thla ka ti em ani fate du zong ti sak theilo nu ka ni tar ringot mai nima sela ka thinlunga chuan engpo ni se lalpa ilama ka changtlat dol ani ti hi om tlata khau takin lalpa lam zela chandu na chu keima hian ding luat ni berin ka shia ti chuan chap chungin TV chu ka chula ti sa le tharawa ei tur nei lo le in thuam lum na tur nei lo mi tam tak anom lain nangning kil khata singtel man TV in hungang mo lalpan ati ani TV hi kan ina om chuan ka om theilawang shalle mayang u ka ti a TV kan nei chung chuan kanun chu a she omin ka cha a chwa ring awang chuan ka pasal chuan a shalle ta nge a ti chuan kan sum nei ve chun te chu mi har sa te ka pe china ka thuam no ba ka pasal thuam no le ka fa te thuam no thlengin ka sema salvation form ti lo chu ka hak thak chau kan lo nei ta reng maya bedsheet pakhat chau kan nei chun la chu alai taka amoya a chet to si kan inaron loi lu chin min ngam tlak chen khat chuan officer nu in pindana han lu chang zo hian in bedsheet hi aza pui omlu tuk dewani in khom puini khwa phei chuan in member te tan po hian aza thlak dewani ti in athar le turin thuron min pe hiala ani ngot mai ti in bedsheet thar le tumin dora chuan ka kalta a moi ti deuh mai ka neya ka en mek lai chuan lalpa o alo thleng le ta phut maya ka fanu ti sa le tharawa ei tur nei lo le in thuam lum na tur nei lo mi tam tak anom lain nangin he hi le yang mo minon ti le ta thut maya ani mo lalpa ka le lawang ti in le tura ka biak fel no chuan le lovin ka hole ta ringot maya chutiang chuan bedsheet le tura chumthum zet ka kal nu po in ka le thei ta chuang lawani a chumthum na chuan kan in ka thlen ve le nu pakhat alo kala ani chuan naw puwa a malama pakhat apom boka apon fen chu pakhatin avwan boka officer nu khongain min chan puiro ka fati andam lova zanria chum tur kan nei to box si lo damdoi leina kan nei box si lo aron ti a ngoi rengin pathian ka bia a lalpan ka bedsheet leina tur poisa kha petura min ti awangin ka peta a alom hle a mitui parol chewin min chwa santa a keipo chu kalom em a lalpa po alom ani kom dan chu ani terin na makin ad ling na satel telin ka shia a tu ma biak pe tlat lo na te aria chung chai lo tur te thu soi lo tur te lalpan min ti a mishing clean a chang chuan pathian fa kani thei to lo ani ma se pathian nen chuan kanin pum khat nget tial si makati deuh pakhat chu biak ina in khom ve turin lalpan min ti a biak in chung ka lu chia chuan na men lovin ka muta chuak thin ani in sum thei chi ani lo reng
in khom ma har that lu tuka ka ompo in biak in chunga ka lu chia hian ka muthi a chuak ngoi thin ani chutianga enge mo chen kom nu chuan chutianga ka om chan chu ko shan te hi tu ko shan po an mutluk awangin anom danin kom tir che ani kha ti in lalpan min shilfia ta ani makkati ema lalpa awa makve ka ti a lalpa chuan maktisu nakina chuan thil tam tak ka ti tir don che ani ti in min shil zuya ka thin lunga chuan lali swa chu taksa in he khovela hian a om to lo awangin a taksa ke hi minron mangdon ani ti chu lokal zura lalpa tan ti tur tam tak ka nei ani ti ka sia a ka ti tur te ro chu engma ka chuang bok si lo lalpan ti tur min pek zong chu ti zo vek ka du'a ka ti tur ka ti zo ma thi chu ka hlau ta em maya ti chuan ni tin zan tin mai chuan lalpa chu ka ngai chang top mai ni kom dan chu amak thei em awang chuan Manipur le Tripura thlengin an lo sheta a ka chung te po ka ti buai ta hle maya a chenin lekha minron thona a chenin minron tlo boka keila chuan lalpan na ti lo chu soitur ka nei si lo chung lai po chuan lalpan minam pui renga thamwan na hwai sen na le chakna chuan min thuam tlat ani meiche mol tak lalpan min du hi kalom tak zat ani lalpa chu fakin namro se